le voina po sai na kan zir tur chu zirlai som ni pariat na siam turem ruat tiania he la pu tu hi kusilal kholiana ania hey la thata kania mizo la thata kania la tak po ni ome tun ma ju chuan tun hu he chu kan khela talu tuk lova e la kan zirre reng hianin a phua tu hi hriat ka sei mai pal ani po in hriat tel sa nga turani hei in dam chu in hreto turani ti kha kan sei ma sadua hei voina chuanin zai thiamin he la sa in minon oidona a kan class te minon tel pui the zani farin kan class lakna te minon tel puin minon zai sak dona lomong khop maya chumi ma chuanin ala thu hi kan zirba sanga chiatran ngal me yang chang hi chawnia athui lowa siam tun lele wa na siamin lum vot eng thim sur le sa om le nuam eng kim arel fel athil siam le king faten khelavin siam tu rem ruat eng kan ti nge kan lo sel fo tani a om zia chuanin siam tu pathianin leile van a siamin lumte vote engte thimte a ruwa sur nisa engkim mai khom le nuam engkim mai hi siama a siam sa athil siam arel fel sa zong zong hi pathian rem ruat dia mani pathian siam ani ti khelawin fin te hianin kan du thuin kan du tu om ti tumin kan lo so se kan lo so se le fo thin ani eng wange ni le aron ti ni athuno na chuan hun in herzela le hring nun po fur le tra ti le sa in kha kara chiat ni that ni om chung tin an lim reng lo par rim tui ber an chuai kan in thren bang lo ya hetia hun lo in herzel hun local zel he kan hring nun kan nun po lo in her dang lam be zela fur le thal sik le sa in thak ringa chutia angkara chuanin kan nun kan khosak dan po in thaka chiat ni kan neya that ni kan neya chutia angin chung ko lim tak taka om thin po lim takina om reng thei lo chang lo om thin ni mo chung po kan du lai ber poi mo lai ber po an lo mual an lo liama an lo borala mo chutia ang chuan chu i a thalai te po ni kan lo mual te kan lo an lo liama chutia ang chu chung tin mai kan in thren bang lo ani aron ti na ni chuan achang hi na chuan ti chuan mo lunglai ri la don changin khathiam i mo kan hring nun sak mel hayang chul tu ma se mo eng kan ti ang eng kim siam tu rem ruatan nungin kan che mai alo ni mo a thale ni ti chuan thin lai churil taka han ngai tua ya thin lung churil taka han ngai tua charin kan khathiam em o kan hring nun kan nun man chho me kan mel te alo tara kan samte tru ka nge tar ni mai tar kan lo tar hun tur te kan that lai hun liama kan lo chul hun tur te tu na kan pi kan pu te poi wang lai nei ve kan ya mo hetiang hun kan ni tur te kan khathia me mo ma se enge kan ti thei chuanang pathian rem ruata nungin kan chein kan om alo ni chong sia chu wa chu mi hring ti the eng ma kan nei lo ti aron sei na ani thu har tle ma oma fil fian na tlem chu kan zir le lo kanga voinia hian i kan sei ta kan khan zai thiam te po kan i minon tel puya lo mom khop maya kan za som do ni mun takin lo ngai thawla hring fa te hi nakina nang mani ta na poi mo thiam bel tur ni hring fa te ti chu mi hring te ti na ni maya chiat ni ti chu
van đuôi nó cần chung à lâu khen ni tu nó chết ni cần tì biết là phải chú cần thì nó cần tổ ni gì anh nhỉ chặt ni cần tì về thung chú cần in này ni tê thiên lồm nó ni cần tuần nghe ba tê cần lom ni mò cái gì anh chị pass cần lom na ni in tì lim ni chặt ni vết lung lai ril thì chú thìn lung chung ril bер soi na ni ya sak mel thì chú mai mel hi ni mai sel thì chú soi na ni thil kan du lo zo kan soi sel vak chú sel an ti ni chuai thì chú kan khre ve ka nga moi na tlat niam mo are tela an chula alo cheta a chuai ta mo hring nun ti chu mi hring nun kan kho sap na kan nun kal chho phung mo kan nun dan be hring phung ma hi ti na ni hei hi enge ko tum tia kan khiat angai ni chuan har sa lo zo na le chan na chuan hei hi nang mani ponin chang thei sa ol sam em a tu voi nia chuan ti tu kan in tuk lo wang hei a ol da kha tu ti te po la thu enin a ti the ni chu wang chuan in tu na chuan zai thiam kan so manga Phát tên phải là viên siết tu luôn. Lấy sinh phát tên sẽ là viên siết tu luôn. Em cần tiếng nghe cần siết cần Zang tiam mo kan phim nun sắp mê hai ang chu tu ba se mo en kan tia en kin sia tu re brota kin kan che mai alo ni lam si me do se Jennifer sang zuali chang te nia zai thiam min ron troi oma lo mong khop mai kan class la ikha kan du to kanga thuk te khai lo zir ve anga in lo thiam anga chuan sikul kan lu thei huna kan zai thup don nia du to kang o